tlangwal soma thil ton thil hlauhawm le ram huai lampang chi hi ka tong khat viau maya ma se zep na ke mo he ka thil ton hi chu engani ti chu shelo mai la ka hlau ve viau mai ani zirna awanga ma ni in lu ka ni a heti hian han soi tan mai la thingtlang kho pakhata cheng kan ni a kan nun le kan chung kwa chet lak poi ar sa ve hle maya kei hi kan unaw zinga le khazir lama chuan zirve theiber kan ni awangin ka pei phot hi chuan le khazir na hi chu an phal viau maya ka unaw dang te ero kan khua class 10 an zo chuan chung kolam har sat na awangin school chu an zol chhun zom mai zela he ka thil ton hi college ka kal lai ka thil ton ani nge a mitam tak atong lo tu tan phei chuan han oi chi po ani lo hial ome college hial te han ra ve ta ka chuan chung khat omna tur kan nei ve mai lo nen ai zola ma chuan in kalua ve ta a arei deuh to na a kala thei ngil thei ho lo in hnuai zim te fit som panga bial vela zau hi kalua ve a ma nia lua chuan atok tiu teu viau mai lua man po sang khat cha oni in achunga chuan in thierna le bathroom vel po aom ve thlapa kalua tak in hi rangwa in ani a kanin chunga hian anei tu te omin anni omna ero tile an hmang thung kalua tir chuan nuam ka ti ve viau maya kar khat vel kalua tang chuan hria thiam thei che si lo hian rin hlel om ve deuh box si hian ka in lua bul vel lok loka chuan zana hanrong le bulbul thin thom hi ka hre ta fo maya an soi tak ero ka hre thei lem lo achang hi chuan boruak atanga lo chuak top te po hi anang thin ka tia atong rin ngai lem lo awang ero chuan han buai pui ngai em ma chuan karuat lem lova ka in chung pa ring vak lova atong hi ka hre sual thin mai mai aniang ti chu ka ngai dan ani chu tia zan lai han phun le balbal thin thom po chu zan thum lai chu azon zat hian ka hre da a ma se chu tianga ngai that lo na em kala nei san lo ka in titlang wal ve to nen hlau tur ang chia chuan karuat bik lem lo ani ber mai ka om na hnuai hi chu han lua tham em ani lo awang hian bung ruwa engemaw da khom nan hian ka in luana pa hian a hmanga chu ta tanga o lo chuak chu ang thin berin ka hre tat lata zan nga ngot aum ta ka chuan ka ngai po chu a thalo ve deuh to ma se tu bula ma chuan ka soi lang lem lo thunga keima lamin ka hre sual mai zo ka niang ti in ka in hnema zan lama hian in hlo na ka hmu chang hi chuan ka in hlo ve thina zan khat chu balu meter ni lekhi theka tur oma kan veng chunga mi thoni in class bana chuan ei rong te in bol sok sokin cho po chu ka ei thuaya khothim ma dewa tang chuan balu po chu ka thiar tan ngala ma ni chuan in ru chop alo ngai nen asot lo viau mai zandar som le achan ve la chuan ka thiar zo ve theita shrama ka intifaya mut ka tum meu chuan dar som pahni hi alo rejep to mai ti chuan jinglama thot lai thei ani don lo nen kamuta ngala kamuta changa reiwak lawa chuan kalamu hil chia lo patling hanphun le balbal ri chu ka shele ta a soi ero zandang ang bukin engma chu ka she theilem lo thung zan in chu ka fia nga to don ni tiril ru chungin room ri lo chona lampang chu uluk le zual chuan ka ngai thla chiang ta a in hnuai lam chu nitlat hian ka sia khuma tang chuan dim te hian chukin chuat thing phela chuan ka beng chu ka zuk da si cha ta ka ngai thale ta in hnuai lam ngei chu ni in ka sia eng ka nei ve chun light pencil battery mang te chu keng chuak ve in hnuai lama chuan ka chuk thlata a in chung pa chuan alo kal tlat mai chu ni in abang ong atang chuan ka thei ang tok tokin ka han bi a ka chun thei ang chuan ka chun kwal ve bok mishing om ang tu ma la chu ka muder lo mai engma ka mu tak lawa chuan ka chaule ta to pa engma chu ka mu lo wangin atira chuan mak ka ti ve viau mai thom kha ka sengei mai nen ram huai lam te hial chu ka ngai tu thleng ve ta hiala ma se ram huai hi kala mu lo le ton lo ani awang chuan ka hlau em lova Christian kan lo ni nen han hlau na chan tur omin ka shelawani ka thleng chho kamu le chu kamut alo chuak ve nen rei lawa chuan kamu hil ta a kamu hil chan chau tia chuan engemori hian min ti haraniang chu ka har le thuaya thom chu ka han ngai thla chiang le ta in hnuai chuat chu phia tu omang mai hian mun phia thingphel chuat han phia rik ang hian arikal shai maya in chung lam ani churing devin ka han ngai thla chianga
in hnuai lam ngei chu ni in ka hria le ta ma se ka han tho chuak chia chu atop ngal chat mai pen son lo chuan ka din na ngaya chuan minute nga ve lai chu ka ding tangar ngara thom chu aron chhuah chhun zom ta reng reng lo mi sualte an lo ni takin ti in an hlawa thom te chu ka han chhuah luya ti chuan ka mu le ta a chu mi zan chuan ti buai tu nei to lovin ka mu ve thei ta ni atuk zinga chuan ka in luana pa bula chuan soi ka tum u ka angai dan ani lo chu hlavin thenom khoveng te zo fia deuh chu ka tum ta zo ka zinglama chuan ka thot lai dewa wangin engma chu ka ti man lo class kalve te ka du bok nen rongpo bol lovin cho ei lo chuan college chu ka kal taringota nileng chuan zanama ka thil hria chu karil ruwa chuan a oma tlai ka hon vele chuan kan thenom te na chuan ka leng ta ngalani pa ber chu alo om lova an nu chau chu alo oma lu ka handil chuan lut tur chuan min lo ti ngal thoya keipo chu lut ve ngalin ka ti ti puita a ka in lu chan chin chu han soi puin aru langa han soi ngal top chu ka hre ve dewa anom thu te han soi pa chuan ama in lu anom toem ti te chu ka zota alo jong du viau mai nen ama lu tu chan chin chu heti hian a soita a iron lu ama hian tlangwal pakhat hian aron lu a ani po nangma ang thawa thingtlang lam mi tlangwal fel takani college kalve lai tho ani boka chuti chuan kum khat chuang zet chu alu man hialang an khuwa a han honga alo chuk le atang rei vak lawa chuan tuna in lu lai hnuai bungroda na khuan in ok lumin an muani ain ohlum na chuan lekha lo hnut chin abial nu in pasal a uma wangin ain oklum ani mela ale khada atang chuan in oklum ani nen anin hnuai po iron lu ma kha chuan kum khat don lu tu om lovin alo om to hialani ti in min sila ama a karin ngai haulo thla chu a om nge ani ti chu karing hal chu ani der mai lom thu te silin eirong bol tur chuan ka chhuah san ta ni eirong bol pa chuan ka lu ma lu tu chu ka ngai tu awang wanga lau chu ka hlau lutuk lem lo na in tlem chuan ka tri ve deuh to zan lam te chu ka hu phu ro ve deuh tlat mai le ngala keima te chu hanin fui le ri in apminga tlangwal in ti ve ngam to ka ni awang le Christian ka ni awang ero chuan ka thla chu amuang deuh thung zan lam hun po chu alo thleng thuai maya le kha po chu ka zir hlei theilo ka ngai tuana chuan thil dang chu aleng lo ani ber chu tlangwal khongai thlak tak chu ka ngai tuana chuan a om tlat maya ama chu ka khongai viau mai ma se zan lama thom chhuah tu chu ama ani chu ka ring bok nen ka tri ro viau mai boka chu tia ka in ngai tu awak vak lai chuan ka hriat lo hlan hian ka lo mu hil chu ni in zandar ni vela chuan in hnuaya bok chuan phun thom hi alo chuak le ta a ka mu hil nget lo viau ni mo ka har rang khop mai ka har ka han thu chuak chi atia chuan thori bor bor thom hi ka hre chun zom le ta ring vak lo chuan tunge ka han ti a min chang lem lo thom chu are deuh muka karen chu ka on sa wang chuan in chung chu ka han hoi kwal ngala engma chu mu ka nei lem lo chutia ko hoi ve lai chuan ring vak lo hian ka chhuat chu in hnuai lama tang hian an ron beng dat data a thori le shok mai bok ka lai te chu la chuak ve le ngalin ka huai sen na zong zong som khom chuan in hnuai lam chu ka pana a thei ang chuan ka zuk en ko le ngal engma chu ka mu le pek lova reingel ka chun kwal po chuan engma chu ka mu chuang lo thom are to buk nen ka chho san le ta a ka han theng chho le chho tia chuan kan in hlat zong atlan cheri ang deuh chu hria in thom lo chuan lama chuan katlan ve ngala chu thom chu let le in hnoya chuan ari lut le dai mai ka han chun kwal viau po chuan engma chu ka mu le talawa ka thoma chuan ka in chung pa po chu lo harin aron chuka enge ni soma aron ti chuan ka shelo ru nge ni atlan che thom ka hri a ka han ti ngal ngota ani na tak chu a huat ka hlo awangin ka soi du lem lawani chutia in hnuai cha bi a han la ka in hnuai ber bungroda na kan han honga kan han en kwal viau po chuan engma chu kan hmulowa bungrua po angai ngai chuan alo om vek mai kar thala in kan chho san le tangota karil ruwa chuan lo areng chia chuan ka ngai talawa chumi zan chuan thom po chu ka hre chun zom to lem lo atu ka tang chuan in lo tur tang po chu ka zong ngal chu ka zana po chuan ka in lo chuan riak du to lovin ka thian pat ina chuan ka riak tangota zep nei lem lova ka in lo chan chin ka soi chuan min lo khongai ve viau maya
in lua tur po min ko hmu tur an lo she hlauhmai nen ka van nei zan ani hial ome atuk lama chuan in lua tur po chu kan be felta a ka in son dana chuan ka in lua na pa bula chuan zep nei holovin ka chua san chan te chu ka hril ta veka ani pon min lo she thiam ve viau mai tinge ama khan min lo hril lo alo ti ve zo ka thatak chuan kanin thla liam thei ta hlau ani old building arei to deuh na a han soilan ve shim shim achak oma mita mu fi omlem lo ma se ram huai lam thil ti ninge ya alana wangin han tarlan ve po hi asol em lowang kapa na wangin chingchip khwa hian kan pema school po chingchipa chuan ka kal ve ngal maya kanu hi achhul lam a fel lo wangin keima chi hi min hring mana unaw dang ka nei ve lo wang ni mo then rual hi ka ngaina em maya thian hi ka hun ola hi chuan kalo kom ve man zia mai bok aswal chi ka ni lo wang te po aniang kanu te po hian min en liam thei viau mai bok middle school chu chingchi pa chuan ka kala kan school bula chuan in upato tak mai lal in antimaya arei to mel viau mai old building ti hian an soi mai thin kan zirtir tu te po chuan a in chu a moi le drop to ema wang chuan chulai hmuna kal po chu an phal ngai lova phalma se tu ma chu kan kal kareng lo a chan chu helai hmun old building an ti hi an soi sang na sa em maya kan zir lai pui tlema lo senior to zok te chuan thom an hria to thin thu te chu an soi thin bok nen no pangtan chuan han tri lo rual hi ani lo shim shimani an soi ka hriat masak ber ni chuan ka pa te bula chuan ka hril ve a an ni la chuan khitiang in che to te chu engemaw han tlabal tok a omreng to dona chung thom chu ram huemo anti mai mai ni chu an lo ti maya an ngai thu tak lo viau mai bok chu ti chuan school po chu ka kal chho ve zela ram huai chanchin po chu akha tok hian an soi rile thin ni khat chu kan chhun cho lai hian kanin bi ruk sia kalom le biruk na tur dang sheta mai lo chu in old building anti mai bula thinglian tak ding phena chuan ka biruta top maya karil ru chuan ka hlau deuh tlata chu in lam chu ka en le zau zau thin bok nen reivak lawa chuan aron rituara engamon hi aron rak ngal thot mai bok keipo chu chumi rual deuh tho chuan rak ve ngal tuarin katlan che ngala kan zirtir tu te shilin an ni chuan an lo she thang to nge ni solama son tu ma kal to lo tur in te so a hlui to si a achim thutanga adelang chu ti te po alo om ti in enfia po chu an tum chuang lem lova tlai kan bana chuan ka thil hriat te chu kapa te bula chuan soile in an ni po chuan min lo ngai thutak sak lo viau mai in ram to ni a abula te kal kalangai lo tlumai thei ani to khi atlu thutanga adel mayang chu ti in min shil ta hlau zoka maktak main ka hlau na po kha are ngal vek ni hian ka sia no panglai thil dewani a hriat na azong achiang lo viau to mai school po chu phur tak chuan ka kal chhun zom vele ta mai boka ma se old building lama chuan ka kal du ta lem lo ram huai lam ai ma chuan achim thuta min del chu ka hlau zo ka ni trum khat chu school tuala hian chhun chol la hian bol hi mi pa ho hian kan pe ta kan zinga lian ber faka kan ti mai chuan old building lama chuan bol chu apet liam ta hlau mai tu ma chu amalakal ngam hek lo a hu ho chuan kan zong ta a chutia kan zon mar lai chuan kan zinga mi bol pet liam tu faka chu tre tuarin in pui chu soilo kan hlau sa ve deuh hlom bok nen kan tlan chachak hlom kher mai faka po chu atlan chachak viau maya kan zirtir tu te po chu ti tak thom kan nei ta ka chuan enge ni ti in pon lama chuan an non chuak ve ngal bok midang zong chuan soi tur kan shelo faka ero chuan a hlau zual viau maya a khur der mai bok kan zirtir tu ten an han zo chian deuh ta ka chuan mi pa pakhat palian tak mai hazum vek nei hian min then khum vak vaka min man tumin min ron pana ka hlau lu tuk chu kha tiang khan ka tre ta tuar mai ani ti in zirtir tu te bula chuan a soya midang po chuan chutia a soi ta ka chuan kan hlau thar le hlom viau mai school bana po chuan a hu ho chuan kan hol hloma amala hankal fal ngam po chu kanom lo faka phei chu school local to lovin a hlau viau ni turani school danga chuan alu taringuta chu tianga soi neu awm ta ka chuan pathen khat inti huai deuh hlek te chuan an fa te thlawang hawin chulai vela chuan an han kal thina mu tuma an kal thin wang ni mo an han hmungai lem lo no pan lai deuh ani nen ka hriat dan hian ka han soi zel mayanga chutia pa havin an han vil deuh ta ka chuan soi po chu awm ta vak lem lova faka khan dot a soi nge niang tu ma la chuan kan sheder si lo
chumi kum vek chuan kum to pa kan farewell a chumi ni chuan kan zinga mi chuan ram huai ni om tak chu a mule ta azun chuan chu old building po chu a hnai vak lo aron trele ta tuara ani phei chu athidang ta hial mai anin boy pui viau nu chuan alo harta a chuti alo harta ka chuan kan zirtir tu te chuan athil mu te chu an han zot chiang vele ta ani po chuan faka soi ang tho chuan palian tak hazum ferfur hian alo chiat khuma man alo tumani oma chulama chuan zirtir tu te chu an vakal ngala engma chu an va mule talem chuang hleilo an ron let le chuan an zot non le a hlauhmel tak hian a mu ngei thu chuan kan zirtir tu te chu a chang ve thlat mai le ngal a mu nge ani po arin om kan zirtir tu te po chuan hlau tur engma a om lo tong trai ula engmain ati boy don lo chu a hu hawin tong trai ang o ti in kan vai chuan kan tong trai ta a ma se kan hlau na po chu a re hlom mel lo amma la han tru fal ngam tak ngel po kanom to lova kan tru kom lat hlom mai ani tlaya chuan ka pate bula buk chuan kan school kalpui thil ton chu ka hril le ta a an ni po chuan a hma ang ngot chuan an ngai talem lo ni mo an ngai thu tak to viau maya kanu chuan kalu chunga chuan kut ngatin a tong trai ta bok hlau lo tur chuan min hril na sa viau boka ma se kan school a chuan ka kal she ru viau to thung kalna tur dang a om lo nen kal nge chu angai si a ka soi lang du lem lova mun danga kal tur chuan fi choi te angai ve nen ka kal ve le ta thawa thlakhat vel zet chu engma tok lem lo chuan kum thara chuan kan kal ta a hlau na po alo re zo to a engma tong ta lem lo chu tu ma chuan kan hlau to lo chu tia tluang taka kan kal velai chuan enge mo har sat na hi kan tok le tatlat maya ki mate thian dun chuan engma ngai tu lo hian lai king hi an uma old building lama chuan phain an ron tre phaile ta teng tung mai no pang hau po chu kan tlan khom hal ta chur chura an ni chu office a chuan tlan lutin an tholop hlop mai an ha dam deuh nu chuan an thil mu te chu kan zirtir tu te chuan an zot le ta a an ni chuan mi pahnih hian thomnu halawin min lo then khum vak vaka an hmul dur maya an ha te chu azum lutuk kan lo tlan chiat lai chuan thui vak lo chu min ron uma min thui lovin min chiat khum vak vakin an let le ta ni ti in an soya kan hlau to lo hlom te reng nen kan hlau na po chu aron om thar le hlom ma se chu ta chin chu kan skula po chuan engma chu ka kal chung zong chuan kan tok talem lova kum thum lai ka kala hlau na ero kan skul ka kal chung kha chuan are len tak tak theilavani khati hun lai kha chuan class 7 thleng chau hi middle ala ni nge a hemi skula hian ka kal chuak ve parani pathian zara athiam pol kalau ni ve nen kan chua meu chuan kan zirtir tu te po chuan min sia in min du sak ve hle nge a kadam chung ero chuan thil dang lam athlenga ni lo chuan he school hi chu ka thei ngil mai to don lavani sia reng tur engemaw kha min hnu chia ve tlata high school hi chu aizol lama ka kal chun zom ta a high school kan kal hnu hian kan school hui chan chin chu ka soi ve zeu zawa an oi lo viau zel mai ani puro chinga thil ton Mizoram kan tlak thlak ma hian tuna barmaram kan ti maya khian mizo te chen tamna lai khampat kanan kan ti maya khian kan om thina kapu hun lai ta dei to chu chulai hmuna chuan kan om to ani kapu atang to a pasal tha chung kwa an lo ti ve thin kan ni ve a miza po kan kai ve viau thin king lai a kol ho te po khian chung ko hung tak kan lo ni nen min za ve hle ani pu te atanga sala thei chung kwa kan lo ni nen kei po hi ram lama chuan katlei ve thei viau maya sa po hi ka kap ve nual rengani kan bul vela chuan kol hi an tam viau maya film khur hi angai lu tuk hi ani mai an ril ru hi akha ti la kan soi sual om love kol house wal zia chu ti hian han soila silai an nei ve te hian saka nan ti vel ai chuan mi suam nan an hmang na sa jok nge ani mi ran han ka ruk mai te hi an she hau lo le ngala kan soi tum lam ani lo bok nen khati lam khachu soi thui lovin khati khan du tok tam mai la trum khat kan ram wakina kan thil ton hi han soila zan ni ria ka sapel tur in buat sein thian pathum lai kan ni nge a phur tak chuan kan suak ve ta a khang hun lai kha chuan sa hi ka tur kan langa hle mai hanwa chhuwa to hi chuan tumbik te kan nei ani lem lo hi chuan hlotlin po hi aol viau maya hemi tum hi chuan tumbik nei em lo wak chhuak kan ni a saka tur kan huang chu kan ka atana iai om lutuk ani lem lo chuan kan ton rem chana piang kap mai tura chhuak kan ni a kol ho wa ngai lo na lampanga chuan kan chhuaka dar kar thum hnu vela chuan kan ria tum na mun po chu kan thlenga
kho thal ani awangin buk chu achung zarin bangpo nei lem lo hian kan zar mai maya zar po chu kan zar zo rang viau mai kan zar zo chuan sapel tur chuan kan suak ta hloma thui po kan lakal man hlom lo kan thian pa pakhat chuan sajuk tuai hi akap ngau der mai asilai ri kan la shephak nen kal chun zom lovin kan thian pa silai rik na lama chuan kan kal ngala kawa then chuan kan thian pa po chu alo thleng to a sajuk tuai bula chuan alo chude ran to kawa then chuan atuai mai ala ni nen rei cho lovin buk alafak lo bok nen kan in zon phei ta ngala kan in zon phei lai chuan thilum hi aron thode huk huk maya kholum to lam ani nen kholum thi satlia mai mai ani chukaringa tuman kan soilang lem lo buk kan thlen phei chuan sarep na tur kein kalo siama ka thian te pahni chuan sa chu an lo chan mol mol bok chuti ve lai chuan thilum chu aron thole deuh hok hok zela kan rian hun kha athiang lo lai ani ti reng reng ngai tu na chang sia chu kan om lo khua re la ngain kan tur liam ve mai mai ani kan in chin fel meu chuan zan ria bol hun chho ani der mai nen tuma po chu kan wak chuak talem lova hlim tak chuan ti ti in savil pa chuan ei kan rela kan nui haule dar dar thin zan lama kan thil ton tur kha shelok ni ila chuan atlai khan kan in son chuak nge yang zan ria te kan bar zo chuan sa po lo in rep to viau main zana chuan rewak chu rep ngai to lo tura kan ngaya kan kong kalna kan chaw tlang nen zana chuan rei po meng pe hlom lovin kan muta thuai hloma tun lai ang hian hun sin chia na kha om ve ta se zandar somvel bak alani kher lawang kan mut fel ta kha kan han mu hil deuh chau tia chuan thli chu aron thona satam maya kan thu chuak ngal phak phaka ma se chu tiang hlo om chu eng ma kan hu mai lo chu tia thli to ta vak vak chu voile khata aron re thuta kan chung vel chu ni mai hian ka sia khuai han rau ri ang mai hian ari mum mum maya tuibur muam dak ang vel ani hialang kan chung zon vela chuan ari mum mum reng mai kan han siam alpo chuan are mai lova ma se chu tia kan buai pui lai chuan chu thil ri chu atop maka rimna le che em mai chu aron nam ta chumani kan nar chu kan hup ngal phak phaka rim che takani mishing pangai tan chuan han tor chi hi ani lo shim shima angai na chu kan shelo tlang viau mai huai lam kan voi khat ton na ani hlom bok nen mak chu kan te tlang viawa chu tia an rei tak nu chuan thil rim che tak lo nam chum po chu are chho vele ta a mai chem du tok lo chuan azan chuan mai pui chu kan chepta hlu maya kan bulvela thing kan ki thei om chun chu kan kit bor bok kan the khom zunga tlangwal pathum lai chuan ha khat kan lak chuan kan latam viau mai chuti lai po chuan thilum chu aron la thode huk renga kan mu hil mai thei to lo nen mai pui bula chuan kan thu thapa enge monita angle ti in ashelo theu chu kan in zot kwal hi anir ngot mai mak chu kan detlang hle a reivak lo hnuwa chuan chaklam hla fe a hian an ron kuk ta rai mai ke chuan han chon mai chu katuma kan thian pa chuan chon thri lo phot tiang mishing alo ni lo takin ingai chang hri deuh tiang ati ta ka chuan ke po chuan ka chon talova kan han ngei chan deuh hnu chuan kukri chu ain son tamaya achang chuan kan sir lama te thanglam panga dei te chuan ron kukin kan ngai thalo chuan kan bula chuan kan silai kan da taran hloma amu po chu kan thun sa vek kan rindan taka chuan sapui hian shamdan chi sang athiam anti awangin sapui ani chu kan ringa local ngei se kan tir hlom hle ani a chan po sakai hi chu avun hi atau thei em maya avun shal du wang ringota ka po hi anom thin renga a local kan kap thei hlawani chuan kan hlo tling viau don chuan kan in chiani ma se alo hnai du der lo aku kwal maya kan mut po chu a chuak hlom to lo arei hnuwa chuan aron hnai ve ta tela keini po kan in ring ruviau hlom to kiltina akuk chu lo hnai zelin kan in hlat to lo viawang ti chuan kan lam hoi zong chuan sa ni om tak hi chak lama tang chuan aron tlan thata buan mai a thom chu alianin aring hle a sai hliam tur han tlan che thom tiat ngot thian ari buan ani kan buk zona chuan ron tan thla in kan buk zon aron thlen po chon engma chu kan mutalem lova ma se mak tak mai hian kan buk zar ve te chu aron su ti hria tak mai hian kan buk zar chu achim rum maya achak te deuh te phei chu aper hla ve hle hlom kan silai chuan kan lo tin sa rana engma hmu kan nei lo wang chuan tuma chuan kan met per lem lo thung
khau cher le lei shik shram an re chhotan dana chuan zan po arei chhotan to ti a hriat theia kan buk bula po chuan tu ma chu kan phengam mai lo chutia mai eng ringa buk lam ngot kan bi lai chuan kan thlang loka hian ron kuk vakin a ring bok nen kan phu chiang hlom khop mai sake ni chu kan ring to hlom lo chulam hoi chuan kan silai chu kan tin rual ngal thapa thom chu lo chuak ngalin kan pia lampan chuan atlan ri phaile ta buan mai kho eng chu ni se kan hu phangai chuan ka ring ma se eng ma chu athim chin ani nen kan hulem lo thung min hlat zong chuan ri phei buanin rei lova thom po chu kan hre thei ta lova kan thungoi thap hlom mai eng thom ma aum tak lova chuan kan mei pui che te chu che bel zelin kan buk te chu kan va ena khua arau to nen kan buk ron su dar tu hniak om po chu kan hulem lo ram huai ngei an ni kan rin thu chu kan soi nak naka kan thian pa chuan beilet chu arota ma se ke ni chuan thil dang har san alian zo kan to bel chu hlawin rem chu kan tilova ani po chu in thla dulin pa ngai deuh chuan aron om vele mai boka kan thian thum zinga hi chuan ate berna in a kol berti la kan soi sul om love ama wang hian voi thum ngot kol honen kan in sul pha to nge a ate chi ani wang ni mo mi hian an zuam thin si a thin ram si alo ni vele zel nen buai na hi a chau em mai ni apuma te nen ne hi chu anei tlem viau thungani thom are viau lai po chuan thlilum chu a thoreng thunga thli nen lam chuan ram hoi na tho ani chu kan ring thiam ve ta inson mai chu kan han rela ma se kan thian pa chuan tlewar a tru le kan tlewar mai don lom zan in tut tuta ram huai rim che howang mai maya inson angai lo ati deuh bur maya athin la chu arim hmel em mai le ngal keini po chuan iti chuan kanom mai tur la ni ti in thut mun chu kan siam le ta thom chu are vung mai zana rei to nen khau cher le le shik sham nen lam chuan are thiap maya ngei chu a thamo khop mai chutia mai pui bula kan thut ngoi thap lai chuan kan pia kora chuan ari deuh dup maya aria chuan patlingin leinem lai deuh a han deng ri deuh dup ri hi ang ka ti ber ma seram hoi an ni lo reng chu kan ring to bik lova kan bul hnai an ron che ani lo chuan ngai sak du me lo tur ti in kan ngai sak lo lui ve ta deuh thlata kan thil soi de chu an hria ni mo ari tak deuh nu chuan ri po chu kan om na lam hnai zong chuan aron in son hnai ta shet sheta mấy en sin an ron thleng ani lo chuan thal thla lawa ti in kan silai chu pom farin ri lo chona lam chu kan mit mei reng hloma kan in ring ruviau hlomani chu tianga aron hnai tak zela chuan ri lo chona lam pang hoi chuan kan hoi deuh thap to a ngai sak lo hlei thei kha an ni lo ve boka mấy en chin alo thleng nia kan hriat po chuan engma chu kan hmulawa kan thian pa chuan kan rin ka dop mai donami a han ti su suwa keini po chuan ka pro kan lo in ringang kan ti ta a ani chu alo phur na samai ri lo chona zon lam chu tin wangin asilai chu zanria chuan a han met bok ta dop maya makdeu mai hian ka fu chu anei nge aniang na tuar thom ri aron chuak tlat maya tre ruain thanglama chuan ariliam buan mai amma a kan buk ti chetu thom tiat ngot chuan ari thabuan buana thli tho po chu are ngal mak mai boruak po avod deu rai mai bok chutia kan han ngai chan wang lai chuan thing hi kan thanglama chuan atlu au ru maya kan han ngai thak chian chuan atlurina sakher mai an thin rim in shosa chu ani ve nge moni atlu au ru hlom mai ani ma se vane thak takin min ron ti buai chu anom to lem lova keini po chu kan muta bik lem lova rei lova chuan khuwa po aron eng ve tana van var alang thei tran ti chuan thom po chu are chho ve ta a zan lam kan mu mal lo nen lu chu arit viau mai ma se ni te alo lan ta ka chuan khoi po anom le viau to a chu mini la chuan kan hong ta to pani